lo chỉ bây vết của lẽ bên này hiện Pathian thu rồi tlem để ron ser về lẽ cái đồ Pathian ropui nan Pathian thu Thiam hình chia đi lâu ngày thang cô Jeremia bung som pasari changa changin chang riat tling ha chia đi la charang Lalpa chuan heti hian ati mishing rin chana mishing ban chak na ringa Lalpa hoi san na thin lung nei tu chu an chedongin rawhse thaler hnim buk ro ri re ang an ni a thil tha chuak tu re amulawang thale ram ro chi lei lung tu ma lwa lawa chuan a cheng zo kang Lalpa ring tu arin chan Lalpa ni ero chu a enga thole tui kiang a thing phun lui kama sung kai kholum lo thleng tu po lau lo anha ti hring reng si kho khen kum pui salo ara chwa thu chuang si lo ang hi ani an Bible chang chia te Lapan malsawm rawhse Lalpa ring tu Lalpa rin na chang shalo mo mishing rin na te ma ni pu rin na te poisa a in rin na te han mo vanram min khen don lo kan Bible han apa chiang ve chu tiang ho chu Lalpa ring si lova ringa in ngai te mu si lo mak mua in ngai te lale chandam tu nei si lova nun enge nun him na song te hian mo him na tluan tling hi khovela hian ava om lo tak ti hi kan Bible han shil chiang tak Lalpa ring tu arin chan mo nei lo kan tan krosa min thi saka min tor saka chu tiang chu ring lova million zawk how to zawk thil ti thei zawk arin na hian mo khovel to phun min thlen don lo kan chatuan van nun na min nei tir don lo hi kan Pathian thu hian va han shil chiang tak voina hian ali swaring tu nge kan le a chen omte u le naw chian te kan ho tu te kan ha tho pui te kan bank account milar lar du na thin nung te nei tu kan ni so in nge tu chian apa hun vele ka chalai pui du tak te khovel nom chen na chi sang hianin kan mi ta kan hu te kan bank sha te hian mo swala hian min swai lo chin cái nghề của cái này về chi căn mít hổ lệ căn beng sét thì kia xóa lại kia mình xoay lụt chi mà sẽ hiện giống thì anh tin nghe căn Thiam nó là xóa Christaแล้วเหลือฉันดำตัวกันผมว่าอามาดงกันสุยกัดชวนแห่งทรงส่งตีกันเมดอนนี่ถ้าส่งกันเมเซอทูกันสุยเตลฟันกันซาตานมันมีสองสองเส